nasa takin ko bengila Mizoram in railway service ane ta ane tuna hian Rajdhani Express sairanga changa Anand Vihar Delhi akal chana sairanga changa Guwahati Assam a flag of Megboka sairanga changin Kolkata West Bengal rail akal chan Megbok ane vo in hi nitin sia tak a milestone, a historic day in the history of Mizoram and transport and communication in India. Good Ben Thalawila. Good Ben ngoi thamani alom nasa hian Mizoram in rawlu kan nei phana nia chuan kan priministar mewin service turan han vai liama kan van nei khop mai van nei tak kan ni tin em hian thang le thar local zel tura te po hian kan van nei luang chho zelang em ti a riat lo ani chuan vo in nisom pathum a thil thleng railway Mizorama rail run lu service masper hi kut ben thamani masa kan clear to ang khan chuan he channel kaut lang hian kan han puang chuak ve ni a he channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai takin lo subscribe sakla video te lo in sakla ti chuan like te comment te khongai takin lo pe don nia in zavain mang thavek ule next video a kan le theu don nia